Between Hammer and Sickle, Communist ti duda na hnuaiah bungsom pathum na Lutheran ko hran tam tak tlawa kan zin kual hnuah United States an sinod chuan kapa chu Department of Evangelism hnuaia thok turin an sawma chumi hmun atang chuan a thil tumpo olsam taka ati thei tur thu an hrila mahsela he pawl hi Bucharest kan umlaia kan hriat dan chuan WCC nena in zom midang te tan pui hna thok ve ngai lo ni in kan hria kong dang dap kan tum ta zoka mahsela America hi han hriat thiam zo vek sen alo ni ho lo mithiang hlim tam tak omna ram sual chi hrang hrang tamna mi te ta na in pe tam tak omna miten om tam tak omna alo nia achang chuan thil van duai thak tak kan ton chang te po a om ve thin voi khat chu kapa in Michigan State rong a bol lain Christian chung ko pakhat ina a thlenga a thlen in tle rol high school kal lai chuan cholnia an biak ina pastor wambrana thusoi ngai thave turin a thian nu chu asoma a thian nu chuan wambrana itielo khatiang mi chholutuk a thusoi te chu kan ngai thadai to khatiang tuka thusoi changkang lo kha kala ngai thangai lo tuar zong atuar to mai theye mahsela amol let to pani alo ti sana chu te rol chuan mitui tlateu chungin a thian nuin an mi khualpa chungchang a soi dan chu anu a hrila anu po chu a thil hriat chuan a bara khai hleya an mi khualpa chu eng ang fakaw mol nge ani la chu a zot ngam si lo cholni a lo thlen chuan kapa chuan hun chu a hmangta a atuk tho tan nia po sumdong million ho tuk thron eina thu soi tura som ani le a kapa thu soi lai chuan sumdong pol ho tu pa chuan mi khwal pakhat thi aron kai lu ta azialo ngot mai atu zo khinge Richard Wambran adik tak chu ti hi hriat ka du ani he pa hian communist lung ina kumsom pali lai tang to Richard Wambran ani ti in a in soya ko san sang sanga thu po a soi ve thina tin nangin chumi nge chuni in soi boxia tuna hian in pahnia in omlai nge hian midik tak zok chu in fin fia nge tur aniang fin fia na le kha po ka phun nga le hei ko san ho ten tran puina atana an pek poisa chek chu ka kola tin hei hi a ming ziak nan chu ani Richard Wambrana ti hi aron ti tamaya kapa chuan engdang soilovin a identity card chu a phora pakhat zoka ero chuan engma phor tur anei ve ho lo maya engemaw chen anin hnial buai lai hnu chuan chupa chuan a hming dik tak chu a puang ta nge nge a kapa chuan chupa hne na chuan engtik lai khan nge cheka ka hming ziak tura phalna ka pek che atia chupa chuan tim mia lo hian engtin nge I hming ka ziak ti I hriat thei ati sam eta kapa chuan ele heta hi Richard Wambran ti a in ziak kuawalom atia chupa chu dangdu mai lo chuan ani lo le he hming hi nangma chawin ipu ti isia emni Richard Wambran adang hming ka ziak po anima na atia a chan dan chu kapa lom zong tak ani le ngala kha mei chatle rol khan thil alo hre sual ni inalang khapa kha thu sei thiam lo tak mai ani anga mi a ero chu ani hau lo thung kapa la chuan du tok tamai lo chuan ani lo le he Richard Wambrana iti hian a hming chu ziak turin phalna a pereng chem anti le rama chupa la chuan rang tak hian kapu ani lo le chu Richard Wambrana chuan a ai o a ka chet dan hi chui chuak turin atir chem ni alati ta deuh dewa kapa chu anui aza hle maya mi fing tak chu inie amero chu ifin na hi omzani zokin tu hnuwa chuan I hmang to thin don nia atia helo po hi thil pakhat dang kan tong le a mi pakhat hian thir bang phena tuana chungchang thu hian Christian teril ru a hne hle ti hria in he hming chawi hian mission alo din ve a chupa chuan kapa chu an pol zom turin aron soma kapa chuan mi tu ma in sa kho thil hi sum don na atan an hmang duang ti hi alo ngai tu phak lova German sipai soi sakna kara le communist so ti du da da hnuaya kum engamozat missionary na alo thok to a hlo mu chun chu
kut kol chia ani chu tiang mi ani awang chuan ngai ngam takin chu pol chu a zom ve ta a chu pol po chu a thang duang ta hle maya ke ero chuan tle marin hlelna ka nei dewa voi khat chu an tang ka von dan te en fi atan ka dila kan thil mu chu chu kan be sei ang ani lo kher mai kan soi sel ta a chu mai ni lovin thuruk tam tak pho chu ho lo atana kan ti te po chu an pol malak na ti chaknan an lo puang zar vak maya heta tang hi chuan kan in zom na chu a chat ta nga lani heti lai vek hian Reverend Stuart Harris le Reverend John Mosley a British le American mi Bucharest kan umlaya min ron tlo chuak tu te khan Europe ko chak lama rong bol na chu tluang takin an local pui ve me ka nima sila communist zirtir na chuan khovel pum pui hi atuam mek ani sia ni tin chanchin bu atanga kan chiar chuan USA on ram te po chu communist zirtir na chuan ani te lin achia pia tual boka khovel pum pui hi bi chian awangai to te lul em communist hovin khovel huapa an be lai hian ram zale na cheng te hian in lung ruala communist opna hnuaya om te hne na chanchin thahil hi avatul te lul em sum kan nei hi atlem tham kan ti ani mai thei nima sela tir ko ten rongbol na an tran tir laya an sum nei ai kha chuan atam dai zo kani ko san loading tirin sum an nei kha abei tham hle mai ma sela kan lalpa chuan an ma ni kha atuai siam tha ema tharau thiang hlim kha an sum aya an thil nei hlu zok le chuanom zok chu ani thil ati thei nangiang reng ani kha kan rong bol na chu kan tran ve ta a kapa chu ram sang sanga thusilin azin kuala akal na lama pianga bi te chuan ko san wak vai chan chin riat zel an du awangin an address an lo pe zela lekha buthon tura an ngen na te chu mal somin oma he rong bol na atana tholom ron tho masatu te chu mi chum chia te ten ni phekhok siam tu pakhat chuan cheng sangli zanga aron thoa pastor pakhat a pension hlo chau ring chuan aron tho le a nu pakhat fa pahni nei le a pasal dam lo en kol mek chuan a lo khol sa atangin cheng sing ni sanga aron thoa ka fa te chuan Christian no pangra thei tak ei tur nei lo te tan he poisa hi peturin min tia kumin Christmas chu engma kan nei lo mai ange anti ti in anei chun chu aron thoa kapa in chu chhun akil pui mi hausa te hne na tangin cheng sang khat adong boka kum thum lai alo ve nu chuan kan rong bol na chu khovel pum huap alo ni tareng mai America rama chuan kan rong bol na hming chu isua communist rama ti in kan vua hetianga kan hmalak na min thlop tu hi ramdang somthum chuanga anum to ani kanu le pa in le khabu an ziak te chu bumak ta duai ni aya tam ma sal ania Christian te chuan an unaw te communist hnuaya ti duda turmek te tran pui chu an chak ngoi alo ni loma wanga mitui tlachungin khothang rama chuan rongbol na chu chunzom zelania nopang te chenin an muddona an tong traina an thian Christian ti duda turmek te tan an dil sak thina ni kan rongbol na mun pui chuan lekha thon ngai nom tak adong thina a then chau lotar langila Switzerland Christian pakhat hne na tangin in rongbol na chanchin kalo chiar ve a kan unaw te tur na lo chu thil dang engma ka ngai tu thei to lo khoya po omila an ma ni hlir ka mi thla an lang thin zana ka mut don te hian concrete chuat hnong tak chunga ei tur mu mal po nei lova an mulai mel hlir ka mu thin ti in pakhat le chu an sa khorin dana wanga ti du da tur te chan chu na hi tung trai sak pia lama na sataka tho ahunta chuti lo zong heng martar thati sen mo hi khothang lam Christian te chunga phurtir aniang ti alo om hle ani ti in Sweden Christian pakhat chuan ron thon boka mingziak lo hne na tangin kafarnu te nu pa hi Africa rama missionary in an oma an thona hmuna zin tumin hun rei tak atang khan poisa kalo khol veya ma sela communist rama Christian ti du da tur te chanchin ka hria ta tangin rilrudang ka pu thei talova
atopa chuan ka poisa khol sa chu Bible chutna atan ka ron thon ta a tuna chuan rilrunuam takin ka om thei ta aron tia pakhat lia chuan in thu cha puandar kalo chiar ve a hei ayat Krista taksa tarlam na chiang zoki katan chuan a om theilo suala wangin lungina katang me ka kan unau Christian ten communist ti du da na rap thak tak an tuar chu kalo hre thiam ve ta hetianga diklo taka in ra be na ti top na man ro thaber chu mangai na chau hi ani ti kalo hre ta do theina min ron zir tira poisa engma han thon ve turla kanei silo ti in USA lung intang pakhat chuan aron thon bok ani kan rong bol puite ram sang sang om Argentina te Denmark te Fiji te France te Japan te Korea te Tanzania te le khovel ram sang sangami ten communist oprama chanchin thashil na chu an thokkal zela keni America rama omte ha chola kan muthil lain kan unau ramdang omte chuan jing an thome ka Russia rama Christian omte chuan tungtrai khai diat an buat saya darkar somni pali chung an tungtrai thina chu chuan kan rong bol na chu na satakin a chem ala Spanish lalin asoi angin kan na thona chuan ni hi atlaman lo ani e kan rong bol na thang duang takhi ke tan chuan kumzabi somni na chunga thilmak ropui tak ni in ka ria Norway rama pastor pakhat chuan kapa chungchang heti hian aziaka mi tu po hetianga soisakna rap thak tuar to chu anrin tlak to ngai lo rilrukal khat an ni to thin thil rap thak pui an hriat rengna chuan thu tak le taklo a thler san tir thei to thin lo atia he ngai dani Epicurean ti sanom sakna ngai na mi ho ngai dan ania Christian te pom dan ero chu mi in har satna na men lo atuar chhuah chuan thu tak chu ama alo thang lian thin dik tak chuan engsa khuwa po hian thanlen na atan chuan martar te thi sen angen thin dodal na hian tui chu a khuap tling ngai lo kanu le pa te turna ringot hi chu mi te thin lung hne na atan atling tok kan ti hau lo kan na poimo masaber chu ti du da na chu atak taka thleng ani ti fin fiana ne na khovel hriat tir hi ania a thei sham chuan he thu hi communist chanchin bu atang nge ya ti chhuwa kan duwa kan testimony chu tu ma le thal theilo ani bok turani communist opram som chuang zetami de chuan chanchin bu kan chhira tangin chanchin bu in thup ko san wak vai hne na thu tak thedar tu a omti kan tha chuak ta a chanchin thar le thudik yel ngan tak tak te chu ram sang sang China te Zanzibar te Albania te Korea le Cuba atanga communist ral hlawa tlan chhia te hne na tangin kan lo dong thina hetianga ral tlan ho chanchin kan han hriat phei chuan kan kho hoi zim zia te min hriat chhuah tira keini Europe kho chaklama cheng te tuk ver zim te atang chuan khovel ramdanga Christian te din mun hre om zia hi kan hrep hlo hle ani communist ho hian anlung in tang te chu engtin chia nge an seisak tuna a chanchin ka zia lai me khi China rama cheng Russia rama piang ania Shanghai khopuya anmana thil sual na satak ti anga in puang tura soisak ania ake pahni antitliaka engma puan tur anei silo anupui ina omhnena red China sipai ho chu vakalin apasal chu thil sual tia puna hla sakhum turin antia asadu lowani chuan afa chu tha saka anwawa titura anti chu atidu lova meiche sipai officer chuan anau te chu alak sakloka alu chu bangvuak nan amang tamaya achem te chu aphoya avitta a ho te chuan an kap lum tangala communist opram te turna hi angyal anganin ka hanziak ani e tu ma in arab thak zia le tenum zia hi tongkam ringot chuan an soifia thiam lowang China rama Christian te chu an kut zung tang te an ti sop saka an beng te chu a thler ma chuan an her saka an sok bo khalchia hian molte an vit tlang thin hetianga turna rap thak hi engtin nge thu in kan soifia ta kangle
thutna nuam taka thuin an chanchin chu kan chiarliam maya kan du huna eitur tui hnai kan du ang ein kan ina an tuarna chu kan theihngil zui le mai thin chu tiang chia chuan cardinal Minth Genti chu a in puan hma lo chuan nisom hni le pariat chung chhun le zan in zomin mumia lova dinga kal turin an tia chu po chu khovel hian a theihngil min der to asin chu tianga an nor lui nu chuan ama pu tu chu adika ama chu misual ani ti pom chu thil na mai lo takani hun rei tak chung chu tianga ngai sakna chu ramsa le uilaka an lo en chin to a atopa chuan an duang takin an thunun theito thin ti an hria mihring te po chu tianga ti thei chu an ni ti an hre hne hle ani chaina rama chuan biak in zong hun an khapa bible lak lu po an khap tlata North Korea le Albania a po hetiang chia hi ani heti chung hian pathian chuan chaina ho chu amangai hle sia khovela mihring zong za ze la somli hi chaina mi ni turin asiam si tuana rap thak tak anton mek lai hian kan tran pui don lom ni ti du da na hnuaya kun mek te chu kan ensan lo ani ti hi kan lan tir avatul em Russia Communist Sarkar in lung in tang te a en kol dan ilo ngai thale lok tiang Natalia Gobayevs laya chu hlaphua thiam zalen na sual tu ania Sarkarin pathian ming lam thin le Christian te tran pui tu te ada na hmuna chuan an hrenga chu hmun chu Leningrad khopui Arsenal na ya kot thlera om ania mun zau tak ni ma se achung chu tereu te in thir tlonin an pingdanga a chuat pha chu thingphel no mam lo ania chhun zan zoma chulai a thom hriat tur om chhun chu mihring na tur te vong te khu bor thom te le se om chi sang tur au thom thlok boi mek te chu ani patling po chu ta chuan antimual phova a then te chu anti hlum nge thin pathian chuan mi sang tam tak ko ran sang mi le sa an rin na awanga tur te chu a sareng thin eng ang pu na po ni se Christian te lung ena khung na tur chuan atling vekani tun hnai loka chuak Moscow Medical Journal ka chiara tangin kalovan nei zia ka in chuaka baptisma chang kania ma sela kadam kho chuaka he chanchin buin azia dan chuan baptisma chan chu om na puile pumpuina veina ani ati tin mithiza chhut na po baptisma chang velo te ain aletin an thitam jok achan chu Christian te chu ti hlum turin an man thin miau alom kan rong bol na hmun puya chuan telephone hi englai poin ari reng maya voi khat chu Europe khochak lama aru ka Bible tol lut tu na tho dan min ron sila adang le chu North Korea ram communist rorel na hmuna tho thei na manga chanchin thabu thak dan tur an ruam man thu min ron silna alonia adang le chu Siberia rama pathian thu cha vordar ani thu te ani loma tunge he thil hi abul tum ti chu an hriat chak ani thin an mani ero chu anin hriat tir du ngai lo min do dal tu te po kan neya a then chuan Russia ram underground ko ran awm lo thu te an the dar mek boka ko ran an lo mel hriat than to ten an ti dan ang vel lali suwa turna chu turna tel lovin an soya pastor temeu point pathian thil ti makte chu thon thu mai anga an soi thin tele pian thar atul kher lo ziate isuan kantana a in pek na chu mimal nun ne na in zom na anei kher atul lo thu te an lo ngai thathina chu wangin ko san tak dang om tura an lo suang tu ngai lo ani a then phei chuan an war le zuala pathian chu athidai to antia USA a po pastor pakhat chuan har thar le na kan chan theina tur chuan communist ralsha tho ne na tho chua angai tur thu asoi hialani chu wangin ko san tak chu eng hinge ni ta berang ti chu zona poi mo takani in khom na mangai na thu cha sei ngai reng lo na atam hle a trap te chu tra pui ula phuara om te chu phuara tel ve angin
ngai tuar u ti te hi an hre ve lo pathian thu zirna ala chuan zirlai te chuan thu a thak pui pui tu te emaw zirtin na chi hrang hrang chu an khela an zir zo rual ruala an thei ngil le mai thin tur ani si hei hi emni ko hran tak tak chu kum sang kha zakua somsari pakhat kum khan Baptist Union of the Soviet Pola an secretary chuan Sweden khopuya chanchin bumi te hna ko hran vak vai chu Russia rama a om nge ani ti a soi chuaka tunma zong kha chuan he thu hi a soi du ngai lo ma sela ama hi ring tu alo ni ve tak awanga soi chu ani hmel si lo ko hran kati ve hi chu kum zatam liam to atanga Krista ring tu mi makta duai tam tak achanga thamuan na le hlimna in atuam thin achanga ti du da na hnuaya tuar thin tu te hi an ni mun khata pol mumal tak angin in three khom theilo ma se in le lo nei lo le ti nom na po lo tuar thin ma se hei hi ero chu an hria lali suan antana ati sak angkhan midang te mangai te tranpui te chu an nuna abet tlat thin ani ti hi tun ma a Palestina rama Christian masa te khan Christian ko san hi a ming po an la sengai lo Christian ti hi chu pathian ring lo tu ten ming le mata na min phua sak ani zok ming hi apoimo ber chu ani hek lo ko san wak vai ti te po hi thil poimo ber ani lo ko san chuan a om na pianga hai rual lovin na a thok mai thin communist nuaya ani emo atul dan angin a thok thin a chang chuan biru tak a tho kha a lok zo khun om thin tul mang hleilova ma ni nu na da khama walau taka tho ai chuan lok zo ka biru taka tho atul chang om thin ani le engwangin nge communist zirtir na hi a than chak em mai pathianin ko hran ngoi lutuk te kai harna atan ati anima na Russia mi Christian pakhat chu inti hlumna kema veng tu sipai ten ama than tur an lai tir lai mekin nui za siam nan an manga than khur chunga chuan an lu tira thing thiro le anung chungin kan phum don che ani an tia nima sira than vur tu tractor chu anung theitere reng lo maya ama loka po than vur na atan an manga a thasia a khal tuin a endik vek point anung thei chuang lo chuta than khur chunga thing thi chu azuk ena amit eng te ser mai chu amuta a chu vele than khura chuan azuang lut ve ta a pathian chuan a ompui nge mai che atia ti chuan chu pa chu an la chuaka a om na chin an thazui talo lungin tang pakhat klasena po a thom hno an hli tir veka tui chuan sowa thak tur ania a in phel lai chuan sipai chuan mei chu alo tua bel sau sawa thok le khata chu tui so bel chu apuak dar ta thut maya tang ho sei satu tam tak chu tui so satak mai chuan a phu hluma an ti hlum tum ber klaisena chu adam chuak ta lo thunga tun thleng hian comedy district dung ina ala tang ani rin a kan far nu pakhat sloboda ipo Russian lung ina atanga kumli zet atan chungin lali suwa chanchin chu atan pui te hnena asoi reng thina thunei tu ten an lo hriat chuan atan na chu an thlaka thasik lai takin thlani chung cement concrete chunga saruak ngal ngatin an tan tira thlani aral nuwa a chung ten an to chuan ani chuan vot reng reng a hriat lo thule boruak lum nuam danglam takin englai poin atuam vel rengti alo hrila ataksa poin a chiat pha mi lo ani hetianga turna le thilmak tak tak thleng reng khovela cheng hi kan nia ni tina thu thar kan hriat te chu arap thak ti pi alam hi ani thin Christian no pang communist hovin an ruk bo te le an sei sak dan han hriat ngat phei hi chuan pathian karin na po hi a phet lek lek thin ani ma sela pathian chuan heti khopa a fa te ra bele ti du da an ni chung hian aram chu azau zela communist ti chiat thei mai mai ani lo ti hi alan ti reng thin pathian fa te chu tunge do dal zo omang le ole khati chin kha ni le phot sela bungsom palina
min lo ngai thlak chhun zum sak leh theuh turin kan sawm a cheu.